Chibai leh vek ule ti leh chawrh mai ang aw. Vawiin hi March ni 18 nilai ni a ni a. Tunah hian dar li leh minute 47 a nia tlai lam. Ania Mamit khaw hnuaiah darlak lam panin Chief Minister hoin darkar khatah kilometer 60 vel a chakin kan tlan mek a. Vawiin tlaiah hian Chief Minister hian Zawl nuam thlen thlak a zawl nuama zan riah a tum a tichuan Pathian zarah kan dam a kan tluan chuan naktuk zing dar sawm leh a chanve ah hian Thinghlun piah Assam state chhung Rawnpur Rawnpur ah ka sawi sual chuan nakinah ka rawn sawi tha leh anga Mizo chuan Chinzawl an ti maiin ka hria a tin Gopinathpur an ti bawk mai thei a chung te chu nih nuai avang chuan ka sawi sual chuan ka rawn sawi nakinah chiang zawkin ka rawn sawi leh ang ka tih chhan kha a ni ta a ni. Rawnpur tiin kan lam phawt anga a Mizo hming nakinah kan rawn sawi anga chutah chuan Thangram Indigenous People's Movement leh Mizo Zirlai Pawl MZP General Headquarters ten an buatsaih Thangram Cultural Meet vawi hnihna a hmanpui dawn a ni. Vawiin tlai vawiin bika kan ruahmanna leh kan target chu zawl nuam thlen thlak a nih chu. Nichinah kan lo tlan pel tawh a, a thla ka lo ti lang lova pipe thir pipe fit khat vela lian a lai ho tlanga fit khat aw hei heta mi chhak lama hi in lo hmuh a nakinah kan la hmuh zel tur a ngai ang aw chu chu a kal put bawk a hei hi kan sawi fo thin gas pipeline Tripura atanga lo kal tur kha a ni. December ni 15 2025 khan IGGL CEO Pu Subrata Das hian Chief Minister hi a rawn hmu a, a thawhpui te nen. Tah hian an sawi dan chuan Tripura State Panisagar nachinah Pasigar ka lo ti mai thei a, Panisagar zawk a nih hi. Panisagar Receiving Terminal atangin a rawn kal tan anga kan hmunah zawl nuamah kawrthah ah tuidamah darlak ah kan thlang lawk kan hma lawk khu darlak chu a lo ni tawh ta a paltlangin mamit bulah a chhuak ang a tia darlak leh mamit inkarah tunah kan awm mek a khang pipe vel china kan han hmuh zuai zuai kha an ni ta a tichuan chuta tang chuan lengte ah kal zelin umm sihhmuiah receiving terminal a lo dawn khawmna terminal kha an siam anga sihhmui receiving terminal atang hian Aizawl khawpui chhung household connection an kalpui dawn a Aizawl khawpui chhung household connection titu tur te hi Tripura Natural Gas Corporation Limited an ni ta a ni. Panisagar atanga Sihhmui thleng pipeline hi kilometer 119.5 kilometer 119 leh a chanve a nih chu a thui a nia a pipeline zawng hi nachina kan sawi tawh ang khan feet khat hawlh tlang a nia nakum 2027 December thla a zawh tura duan ruahman a nia nikum December thla thleng khan eh well hemi gas well pipe welding hna 145 hi an thawk tawh a a phum hna hi 133 an thawk hman bawk a ni chu chu December thleng khan a nia tunah chuan January February March a lo ni leh tawh hi maw eng emaw zat chu an thawk leh hman tawh dawn a ni tin he project hi North East Natural Gas Pipeline Grid hnuaia hmalakna a ni a Panisagar leh Sihhmui inkar hi phase 2 North East phase 2 hnuaia mi kha. a lo ni ta a. He phase two hmalakna pumpuiah hian Gauhati atangin Agartala Agartala atangin Aizawl ah pipeline hi a kal kual dawn a, a vaiin a kal kualna kawng thui zawng hi kilometre 723 a thui a ni tih te kha ah eng nge gas kan sawi lai laiin kan han sawi anih chu. Dar nih leh chanve velah kan chhuak a, dar ruk leh a chanve vel a lo ni a, dar kar li vel kan tlan tihna anih chu. Aizawl tumah mit kha kilometre 13 a nia, Mamit chu dar lak kha kilometre kua a nia, dar lak atanga tuidam kha kilometre ruk a nia, tuidam atanga kawr thah kha kilometre sarih a nia, kawr thah atanga reng dil kha km ruk point paruk a nia, reng dil atanga Zamuang a ni chin a ka sawi ang khan 1.2 kilometre a nia, Zamuang atanga Zawlnuam kha 7.5 kilometre a ni a, a vaia kan belhkhawm chuan kilometre 130.3 a lo ni ta a nih chu. Zawlnuam kan thleng lai video tawi te chu han tih lan tum hram hram ang aw, hei police ten min lo tawng sawng a. Hei Zawlnuam zpm block president a nia Pu PC Ramdina sawta saw umm saw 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 Pu PC Ramdina chu a nia hei in leh lo pawh a nei tha a nuam khawp mai. Hei hi Zawlnuam Tourist Lodge hei nizanah Chief Minister a riak a, vawiin hi Thursday March ni 19 zing dar sarh leh minute 25 a nia, heta tang hian Rawnpur kan programme hmanna tur kha kan pan dawn hnai a. Zawl nuam piah chiah kha hei bung thuam a nia, a hmunah thil tam tak kan sawi theih loh takin Thangram Cachar atangin kan sawi zawk ang a, Cachar phaia mihring cheng hmasa ber te hi Mizo fate kan ni tih hi kan lo hre lo mai thei a, Biate leh Hrangkhawl ho hi Cachar phaia mihring cheng hmasa ber nia ziak a nia history lamah chuan. Tin, tuna kan kalna tur Thangram te pawh hi Cachar district kha a nia, Langkaih lui phai zawl bawh leh Singla phai bawhin an awm tih kha eh ka lo sawi tawh a, hei Bungthuamah kan ding zawk a eng nge kan tih dawn an lo vai ding zawk a kan en chhin ang aw. Eng nge kan tih dawn ka pu hei Chief Minister an lo har ding a. E mi thira lawk maw mawle e Chief Minister in mi thi a thian boral rah lawk dawn nih chu ni e Pu Mawite rawn tawlh bek mai rawh u. Ka sawi tawng khan kan awmna hi bung thuam. Sir engtik ei classmate nge? E GM ah maw? E. E e ni maw? Um zo. Zoramthangi tih inziak a, Champhai GM High School ah Chief Minister a kal laia a classmate Pi Zoramthangi pasal hi nih ka ring. Tlang aw tunlai chu kan dam tlan lai tak a ni e. Tunah khan khawiah maw in riah a? Kan thu lo tah hian. Nia. Tihian eng ang nge in nih tak ang khawsa hi? Hei kan fate pahnih hei nupui a nei hei a fa nia tichuan panga kan nih chu khawsa ve tunah chuan. Hei hi a upa zawk a nia a naupang zawk kha mipa a nia. Tichuan khawiah mai thaw? Electric ah. Engtik kum nge boral kha? Sanghnih 21 kha. Sorkar hmel an hmuh. Niang chu. Hlauh mai a phawi hle mai. Lo nghahhlelh em em ve kha ni. Thawm khan a bawk a ni. Pusi Vanlalngaia tih hi ni maw? Aibawk block ah khian accountant a ni thin a. Vanga khian kut in a vang a. Helai hian ka rawn kual ta daih a. Khawi khaw chhuak nge ni? Khawi khaw chhuak nge ni? Champhai. Champhai Vengthlang lampang kha ni em? Aw. Hetlai kan VC ka em kha. Aw VC e. A sawrkarna kan la pathum. Kan hmanhmawh sia kan kal leh mai ang. Nia thu tah thang ramah hun kan zuk hmang dawn a maw? Nia. Ni e. Aw. Nia. Pu Si Vanlalngaia Champhai lam chhuak Chief Minister classmate GM High School ah classmate thin. Lo nia Sanghnih 21 ah khan a boral daih tawh a. Tlai kha hnuah an ral a ni. Chief Minister a lo thawhpui tha thin a, party lamah te kha an sawrkarna a hmu hman si lo va, an tia nu chu tap nghal mai. Umm an thian hlui te hun rei tak a mi tawh. GM High School a an kal hun tur ka ngaihtuah hian 70 hma lam emaw a ni a ngai dawn a, a la pawh 70 vel 70 sangha zawk 70 emaw 71 emaw vel a ni a ngai. Bye! Bumthuam a nih hi. Umm. Kan sawi chhunzawm leh ang. Langkaih phai leh Singla phai a cheng te an nia. A hnam ang chuan eh Ranglawng te, Hrangkhawl te, Mawlsawm te, Sakechek te, umm Kaipeng te. leh Chorei te an nia. Thangram tih hi chung hnam ho tawngkama Thlangram khawthlang ram sawina chu a nia. AD Sangkhazali sawmkua velah heng lai ram an tuna an awmna kan pan mek hi an thleng thla tawh tih hi history atangin. an sawi thei a ni. Chumi te chu an awm chhunzawm ta char char a, vawiin an thleng a. India ram zalenna kan hmuh hnu Assam state atanga Mizoram a in dan khan District Council a in dan khan rin luh a ni ve ta lo a, Assam state ah an bet zui ta a. Tichuan tun hnai chho ah kha tlem lai deuh khan bung thuam tlangval thihna avangin issue te pawh ramriah kan han neih laih kha kan la hria ang a. Khang chho vel atang khan Thangram hian Mizoram a beh an duh lehzual ta a, lehzual kan tih chhan chu Sangni leh 12 velah khan Mizoram a beh hi khulai Thangram biala Zofa te leh Zofa lem lo vai ho cheng zawng zawng khuan Mizoram a beh an duh thu Mamit DC hnenah lehkha an lo theh lut daih tawh a. Tichuan Sangni 20 chho atang khan Zofa bik te khuan Thangram Indigenous People Movement an din a, khang kan sawi hnam paruk te kha nghet takin an insuih khawm a, Mizoram a beh duhna hi nasa lehzualin an kalpui ta a ni. A chhan hrang hrang nga awm a, a tawi thei ang bera kan sawi dawn chuan Assam sorkar hnuaiah ngaihsak kan hlawh tawk lo tih kha a ni deuh ber mai a. Tin, an awmna ram zawng zawng hi Reserve Forest ah puan hnan vek an nih avangin tunah hian sorkar document leh eng nge inhmun lo ram pass te pawh hi mumal hian an nei hlei thei lo niin an sawi a. An chanchin chiang leh zuala in lo hriat duh chuan Pu Lalnuntawma Fanai eh ka classmate ti ve mai ang aw classmate kan lar kan ti lar tawh laklawh eh Government Aizawl College a kan kalpui thin Lalnuntawma Fanai hian Zoram kalsiamah khan a lo kawm tawh a, Thangram chanchin chutah khan chiang leh zualin kan hmu theiin kan ngaithla thei ang a, an lo hmet chhuak ula, helaia kan unau ten Mizorama beh an chak zia, Mizoram state chhunga awm an chak zia an sawi a, an leinat awm em em a ni. Tichuan sorkar ang chuan khang an demand te kha ngaihtuah theih kha a ni chiah bik lo a, ka sawi tawh em ka hre lo a ni min lamah khan state ramri te state thar siam te leh eng ilo hi chu article pathumna India danpui angin parliament thu a ni kan tih tawh kha Sangni 14 mahni lawkah pawh Jammu and Kashmir kha sorkar laipui chuan a siam danglam mai a khatiang khan parliament thu a nia amaherawh chu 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 lam hawi loh chuan unau kan nihna hi aaa Thangram President nena kan inbiak tum pawhin Mizo mipuite hianin min theihnghilh ang tih kan hlau a ni. Ramri danga hei Zampui te, Manipur te, Bangladesh te a Zo hnahthlak te chu inhre tha a, chanchin tharah te pawh kan hmu cham chi a, in intlawh pawh tha a. Keini hi Mizo mipuite hian min lo theihnghilh ang tih hi kan hlau a, min lo hre reng ula kan duh a ni. A ti tawp mai a ni. Fahrahin min dah suh u, min ngaihven ve rawh u a tih kha ka bula a sawi pawimawh em em leh a ngaih pawimawh ber chu a ni a. Hei tun sorkar hi Mizo Diaspora Cell te siam a. Umm kei pawh member ka nih ve nghe nghe a Diaspora Cell ah hian Mizo Diaspora Cell te siam a khawvel hmun hrang hrang a Zofa te hui khawm duh tlat mai sorkar a ni a, chutiang sorkar eh hruaitu Chief Minister chuan an cultural meet a hmunah ngei a hmanpui dawn ta a ni. An history kha han sawi leh zuai zuai ila AD Sangzali sawmkua ah an awm tawh tih an in hre thei a, an sawi ngam a. Tichuan Sangkhat Zariat 67 vel kha a ni tawh awm e. Sangkhat Zariat 70 vel tiin sawi ta mai ila. Khatih laia India ram awptu British ho te nen khan an in nawk tan a, an in do a, eh British ho khan Kuki tiin an sawi mai a. Chutia an in do reng avang chuan inremna saui an tan a, tuna an awmna ram Melza 80 biala zau hi Thangram. A nih zia tih chian nan khatih laia ramni tla seng lo a roreltu an tih mai kumpini sorkar khan inremna a siampui thlap tawh a ni. Chutiang khawpa heng lai ram neitu nghet te chu an nia. Voters hi mi sang singkhat chuang vel kan awm mah a mipui hrim hrim hi chu mi singthum vel kan awm a, khaw 24 vel kan ni e. An tia Assam ram chhunga Thangram bika chuti zat zet chu kan unaute an awm a, Mizoram mipuiten kan theihnghilh emaw kan ngaihthah emaw kan ngaihsak loh hi an hlau ve em em a, kumina an cultural meet thupuiah pawh hian thil dang vak an hmang lo, unau kan ni tih kha an thupui a ni tawp mai ni. Tin, MZP te, yma te, Kohhran ten an zuk ngaihven tha in an tuam hlawm tha a. Kohhran kan tih hian Mizoram Presbyterian Kohhran kan sawina deuh a nia. Kohhran dang pawh an lut tho anga ka hre lutuk lo a ni maithei a. Amaherawh chu Mizoram a nih tawh hi chuan Presbyterian Kohhran hian aia awh zo viau a ni. Presbyterian Kohhran chu ka ni miah lo a nia. Chungte chu a lawmawmna lai a nia. Tun tuma cultural meet vawi hnihna pawh hi MZP ten nasa takin an zuk tihpui a ni. Lui mawi kha kan sawi ni chin a kan sawi lui mawi kha kan thleng dawn a. Lui mawi atang hian kan peng thla anga kan hmun kha kan thleng phei dawn ta lo a ni. Heng hi lui mawi chu ni e. A ram a tha a cham dup mai a phai ram ang kha a lo ni tawh a. He kuhva pawihna lam an piang a kuhva leh sangha dil hmuh tur a awm zel a. Aw chhak lama hi hmun phiah vai ho in an lo siam sup sup mai bawk a na. La kal ngai lohna ram lam a ni bawk a ah ka hawi nasa khawp mai tikhan min thil tu ten min an enpui ve hram hram teh u umm hei lui mawi nu ho naupang ho lai hi biakin nalh deuh mai a awm a eng biakin nge ah sign board ka hmu lo tlat mai a eh an la peih lo deuh a nia nge. Aw vei lamah kan peng dawn emaw ka tia kan hmun chu e zampui saw lam saw aw vei lamah kan peng dawn emaw ka ti ding lamah kan peng ta daih mai a chhan chu ni ni awmna lam a ni si ding lam hi ni chhuahna lam kha khawchhak lam khawthlang lamah kan chhuk thla zel dawn emaw ka tia. Ni chhuahna lamah kan peng let ta. Hei e an dawr te pawh an muk hlawm tan tan khawp mai. Umm hei la naute min lo bai bai a kan bai bai let ange. Naupangin min han bai bai a han tih thlawm hi ka lo khawngaih thin a ni. A naupang chauh pawh ni lo puitling pawh ni tho min lo bai bai chuan rem leh rem lo hian ka bai bai let hram hram zel la. Chhawn tu nei lo a van an far liam mai tur kha ka lo ui in ka lo lainat thin a ni. Nichin khan ni chhuahna lamah kan peng kan ti a mahse a hnu lawkah khan hmar lam hawiin kan her leh a ni. Hei MZP President in min rawn phone a kan chhang lawk ang e. Hei sawt atang khanin kawngkamah kuhva tam thu kha kan sawi a a lui mawi kan pel atang khanin ka hria rubber kung hi kawng tawn tawn ah hian ka hmu ta nual a a hnaina hnu hma te pawh ka hmu a an rubber kung lah chu a hring mawiin an duah tha em em mai leh nghal a heng lai vel hi rubber pawh lo tam a nih hi. Thinghlun kha kan la pan zel a rubber kung te a hnaina hnu hma te a hnai thleng kung tin mai a an lo khai far far te. kan hmu phei a tin kawng kamah hian ehh nge an engtin nge an sawi ka hre lo a kawng siam tur te inbun tharna an khawl rora vel an han sawngbawlna ni awm tak hi ka hmu bawk a hei tuna kan tlanna kawng hi metal khawk tawh ṭi ṭo ve deuh hlek a nia min hrilh sa a hetiang hi kawng eng emaw chenin a rawn tlan dawn tih kha helai kawng hi siam ṭhat tumna han tuai thar tumna a awm ang hle mai chuan ram hi a nuam em em mai a cham dur mai a han chhuk chho kha a awm lo a hei kan sir thenglai lai velah te pawh hian rubber phun thar a awm teuh a ni. Dariat leh chanve a nia Thinghlun Thinghlun hi kan thleng ta. Mizoram chinah an khaw tawp ber a ni tawh em kha Pu Sai? Helam hi map zawngin ka lo hre lo khawp mai a. Mahse, border outpost a awm tawh avangin khaw tawp ber ni turah ka ngai e. Helaiah hian Fort Ayer Thinghlun outpost a lo awm a. Hei varak varak buang pahnih. Umm. Thinghlun a hming chauh kha kan lo hre thei a hei kan ti lang ang aw. Heta hi naupang sikul kal tur ni awm tak Wadi kal tur te pawh a ni tawh ang amah chu la hma deuh na a. Assam Assam Police in min lo dawn tawh thu set lamah kan pilot ten an rawn sawi a. Lei let phai mawi khawp mai saw buhpawl dah that te. Hei kawng siamna hmanrua chu kan hmu phei zauh zauh sorkar hian heng lai kawng hi siam thar a tum a niang heng lai phei chu hei lung phah pawh hi a thar lam hmel khawp mai lai velah bul an lo tan a niang e. A kawng hi hei PMGSY road a nih thu kan hmu a Chief Minister motor hi a ding a a chhuk lo in hei a chhuk dawn tlat mai in in phei leh aw enge kan din chhan. Hei PMGSY kawng Moroi Chera atanga Lusai Chera kawng kawng sei zawng kilometre 9.84 kawng siam nan e a sum leh pai han lo en mai ru aw. E thinghlun pa ho in an lo titing a nih hi. Hei thla lo lak pui a. Mobile. Mobile connectivity he lamah sorkar tanpuina an lo dil a ni. Lehkha kan en zuai a. A zawh hun hi an hna zawh kha aw tun March. Tute nge ti tu hi? Si tu nge kha? Contractor kha Pu James te ho in nia kan hriat chhun a chu maw? Main contractor te chu kan hriat chiah lo a. Lo awm te Pu James te ho in nia. A thui lo si kilometer kua leh point pariat tih vel chauh a ni maw? Khawchhung pawh tluan an helai nan tan dan. Rubber hi phun zin lutuk. Rubber hi in phun zin lutuk. A lo experience ho sawi dan chuan a khat chuan thli a chhem thu zel a an ti ve bawk a maw a zin khan a zia awm a an ti a. A ni le kan kal leh mai a, in tower mamawh nei chu kan hria nia, kei pawh kan rawn chuang aw. Aw le. An lo vei ding a, mobile connectivity a that loh vangin tower An lo dil a, Chief Minister hian kan hria, kan rawn ngaihtuah ang a ti a ni. Mobile connectivity hi Government of Mizoram State sorkar hnuai ami a ni chiah lo va, hei hi mipuite pawhin kan hriatthiam ve a ngaihna chin a awm a. Chhim lamah kan va kal khan, Pathuampuia kan va kal pawh khan mobile connectivity tho an lo sawi a, chuvang chuan tlema a sir lam hi chu mobile connectivity kalpui a tul zia a lang a, 4G saturation level 4G saturation level hi sorkar hian thlen a tum hrim hrim a hmalakna a nei tawh a, meeting te pawh vawi hnih vawi thum an nei tawh a, kei pawhin ka awmpui a, hma kan sawn zel turah a ngai ang. Chief Minister Delhi zin hian BSNL thuneitu sang te pawh meeting a neihpui tawh a ni. 4G saturation tih a awmzia chu Mizoram pumpui 4G a tuam chhuah heng laia kan la neih loh na laia a tulna laia ban phun belh sawina kha a ni. Umm hei naupang te pawh zing lamah an lo tual chai a kan thinghlun atang khan kan chhuk deuh ta ngat a thui vak lo tichuan ramphai tak tak kan lut ta a ang a hei khawchhak lam hi chu tlang pawng kha a la awm diah diah a kan hma lam hmar phei hi chu tlang pawng pawh hmuh tur. a khat hmel ta hle mai umm concrete road ah kan tlan ta chin kha black top phawk leh siam that that leh ngai ah kan tlan bauh bauh a tunah chuan concrete road lo ni ta a hei sipai ho te e border outpost tak tak chu a ni tawh maithei. Chin kha chu Khawtawn tirh lam out post kha ania Welcome to Thinghlun BOP umm China kan hmuh BOP kha chu luah loh kha ang ani hei chu luah ngei ani e Police kan kan police te chibai min lo buk a an zah awm hle mai heng laiah mipui fanau te kalsanin ramri vengin chhun a zanin an awm ve dawn a ni hei duty an lo in dah hei a rim hrim hrim pawh hi a sam rim deuh ruiin ka hria aw thiante u hei hian kan kan ve kual vel chin a nih kha set hianin set set hianin kan ti ti a phai in kal ta phai set set ka on loh chuanin an khua har a min rawn phone a a tinge I va reh ve, min rawn tiah ti ti ve zel kha a ngai a, kan naute zin khawhar hi. Chuta Bubi Bazar Chuta Bubi Bazar tih a lo inziak a, Chuta Bubi Bazar a kal hei eh nu ho te tlai hi an lo ding e eh an va cute em. Tlai hi Thinghlun High Sikul a inti leh a, bye bye u. E Zaite Branch YMA tih a lo inziak a, Zaite Pastor bial chinah kan sawi tawh kha. Helai Pastor hi vanneih thlak tak maiin ka thianpa Government Aizawl College a ka kalpui keini aia junior det Pastor Joel-a a awm mek a, kan inhmu ngei turah ka ngai. Nazareth English Medium School NEMS Zaite tih aw hei naupang ho bye bye leh ang bye bye. Phai kawng tak tak a kan tlan a mahse kawng hi interlocking paver an phah a. Black tap kha ni lo a, a tlahna hrehawm lem lo khawp mai, hei nachang an hre khawp mai. Heng lai vel hi a lo ni tawh hmel e. Hei Assam Police thiante Gilead English Medium School Barua Tila Assam mah. In lo dam aw. Aw ka pu nileng in kawr lung khaw har aw. Mapui Pu Remruat kan program nen tur la hlai em? Saw saw lai lawk saw. Eh heta nem vi zan tuk thuang ka nei dawn. Okay khawng in riah. Eh eh. Lalramnghaki Fanai Headmistress Gilead School Headmistress hi a nih ngei a rin awm e. Ka pi nangmah mi Headmistress e a nih tak chu. Hei hi Kohhran Sikul a mi? Synod okay awle awle. Nangmah mi nangmah mi Pu Vana kha e Pu Saia. Hei hi rawn pur area chu a ni nghal tawh em? Eh Barotila kha a ni okay. Eh okay okay. Oh oh. Hei hian headmistress in china kan luhna kha ania a chheh vel te pawh hi quarter vel vek a nih hmel a hei thla an lakpui nasa khawp mai chief minister hun awl nei hmeuh lo a ni. Hei mission school a thawk ho an nia hian ho hi ka rin danin. A school building kha sawlai helai hian under construction in that deuhin a awm a high school pawl sawm thleng a ni kg tangin tunah hian admission kan ti mek a an tia zirlai naupang hi chu thum sawm nga vel kan nei thin an ti a ni chuan heng vel hi eh hnathawk te quarters a nih hmel a hei an name plate ah pawh hian. Yma flag rawng kha la awm vek ta a khua a lum phian a khua nuam zawk a nih hi an ti khu ta khu upa LK a ka unaupa umm. Kan program hi dar sawm leh a chanve a nia mahse anmahni sawi dan takin darkar chanve vel hi chuan kan tlai thin an ti mai a. In va nalh hlawm ve chaw in la ei ve chauh lo e hei hi ahh Gilead Mission School building under construction chu a nih hmel ta a hei sei khawp mai a building pahnih a nia hei he lamah hian a awm bawk a a laiah hian ground nuam deuh mai hei tian zau tha tawk tak mai a awm a hei tukin a Assam police min rawn min lo pilot tu te leh min lo dawngsawng tu te kha heta hi an lang a kan zingah khan chaw an ei ve a mahse ah ka ti lang vek tul lo turah a ngai ta ila tin hei helaiah hian chaw ei an lo siam ve tho a ni hi kan lo ei deuh dul dul a nih hmel e hei in pawh an sa school building pawh an sak tha hmel khawp mai. Lalramnghaki Fanai headmistress ania amah chu hei hi ania rawh nakinah kan sawi thun chuan 10:30 lo ni dawn a hei puef puef lo eng a ani kha aw hmanah hian le hukhau nih chu tikhan kan tuk chhuan kilna atangin rawn pura kan Kan thlain la duh mi? E hmanhmawh deuhin hmanhmawh deuhin a a a a ti zawng khan ni ni a dik a kha a mal te khan in dun lawm ni Thla khan an lak tir leh zawk ang e. Umm YMA leh KTP. An hlim a, an lawm a, thla pawh a muan phah khawp mai an sawi nasa a ni. A theih chin chen video rawn siam kan tum anga chhehvel video Chief Minister thusawi hi a hran pahin ka rawn ti chhuak leh anga tichuan min lo thil sak leh theuh dawn nia aw hei Rawnpur Rawngpur a lo intiah ziak ah chuan Rawnpur ti khan min dah bawk sia bazar tih a lo inziak a Pu Mazar ten bazar chak dawn ang e aw. The people of Thangram Uamling welcome you to the Thangram Cultural Meet tih an lo tar a, hei flag an lo phun phei a, kan hnai tawh aniang. Chubei tih vei lamah sawn a inziak a chibai an tihna a ni tih hriat mai a. Hei nghet lo. Chubei chibai lehlamah chibai dinglamah veilamah chubei. E pandal pawh an lo zar nasa e char char mai na i pek kher ka duh thank you. Um chibai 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 chibai. Aw, mipui te kan lo thui la, ang e. Ka va thu rawh, ka tei duh tak a. Umm, tikhan kan program hmanna tur kan thleng a, nakinah ka sawi tawh ang khan an lam leh thil dang vel chu ka rawn ti lang zeuh zeuh mai thei a, an lam lam chi hrang hrang kha kan hmuh duh te. Ka rin deuh avangin hei mihring an tam khawp mai. Kan khuallian khawngaihin a awm hmunah milo dun chak se. Hrangkhawl Cultural Troops atangin chibai bukna lam an tia uluk deuhin kan lo la nge aw in rawn in lo en ve duh tak a. Hrangkhawl Cultural Troops. Helam an lo hawi ve em ang chima umm. Kan sawi tawng khan ka char phai a mihring cheng sa zingah biate leh hrangkhawl kan tih tawh kha. Chung te thlah kal zel chi a ni e. Umm a va thiam em. Hrangkhawl Cultural Troupe te chungah kan lawm e. Chief Minister Mizoram Thangram Indigenous People Movement, DIPM, leh Mizo Zirlai Pawl inbuatsaih Thangram Cultural Meet Ni 18, ni 19 March, 26, Chhunga runpur a neihna hun hlu tak Senga Khualliana min tan sak avangin lawmthu kan sawi e tih hi a ni a. Ok Vana Chawrei President Thangram Indigenous People Movement in hming a sign a, Doctor CL Rumruata President Mizo Zirlai Pawl General Headquarter in hming a sign bawk a ni. Tunah hemi min hlan sak turin Pu Vana, Pu Vana lo chhuak che ni kan sawm ang e. Aw kan President pawh kha lo ding chhuak che. Umm, Pathian Chief Minister in thu a sawi leh phawt dawn a ni. Program pangai kan zo a, tunah hian dar 12 leh minute kua a nia. BIPM leh MZPOB ten thla lakpui lawk tur a ni. Pan leh tur kan nih avangin kan hmanhmawh deuh te pawh a nia a, a awm e. Hei thla an la dawn a, awm e, an hotute hi an hmel kan ti leng ang e. Hemi zawng chiah hian PIPMOB ten thla lak pui leh tur a ni. Engmah harsatna awm lo tiraw sound velah. Ka hre lo kan chik tur an ko chho ve ang cheu ka ring. Tha maw? Chu chu e chu ngaw tinge thil ka thawn thei ni lawm ni? Aw. TIPMOB ten thla lakpui anga chumi zawhah chuan headman te khan thla lakpui leh tur a ni. Hawi vel ang hei ground headman village headman ten thla lakpui ve leh dawn ni. Ground sirah chuan hemi zawhah hian kan siam bik kha chu haw chho leh tur an nih vangin kan lo hrethiam hram hram dawn nia. Mipui kan kal tha kan tam khawp mai mahse ka duh angin ka kal kual hman ta lo va. Siam kha khawp aih takin hei pakhat chiah hi kan lo zep leh lawk ang. Min lo hrethiam dawn nia. Aw extended MZP extended OBO appointed secretary ho lo chho lawk ula stage ah che sang sang che sang sang rawn rawn chho zung zung lo ka ding phei ru lo ka ding phei ru thla turin a hemi zawh chiah hian. Ka chuti khan kan duh tawk ri hlawm a, hei pu hi a ngah em em a, hei rawn ngai pawimawh a kan lawm tak zet a ni. Lakpui nasa an chibai Kan lawm, kan lo lawm lutuk che a, kan ti hah che a ni, in hrethiam dawn nia. Rap rap mai na. Zanriah dar thumah official te Aw ka duh ve, ka duh ve. a buatsaih a ni tih kha keilam official te tan khan. Aw hei ka pu hian lo ngaisang lutuk a, in lo hrethiam hram hram dawn hei ka lakpui duh vek kan lo ni a. Thank you. Aw a sawl a ei ei duh tawk thei hmun zui aw ei ei zawk chak tawk a ni hlawm a lungkham takin riat thei rei Khi ka lakpui duh ber ka la ka la lakpui thei lo va hei hei helai a phone keng hi Midang chu inthai nawk in awm a riat thei rei in a a sawl zui Mipa hi aw mahse ka pui tawh lo mai pui tawh lo mai Ngaw rawh bik e kan kal dawn. MZP performing group te ka awm e. Thau a lo rawn ding lo. Tunah hian stage ah hian rawn ding sang lo. In bag te kha chutah ila. Khawi i phone hello. Le tikhan Aizawl lam kan pansan dawn ta e han awm rei deuh a chak awm hle mai bye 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 u um bye bye Thinghlun lam panin kan let leh ta vuah vuah a tunah hian dar 22 leh minute 28 chhun vang lai a nia ka lo rin dan chuan helaia thangram hnam hrang hrang te lam chi hrang hrang kan en anga boruak hlimawm tak kan hmang turah kan ngai a ni mahse kan haw lehna tur a la hlat avangin eh chief minister kha hun an pe a thil dang tam tak an ti ta lo va ka video pawh ka rawn ngah ang ka tia kan rawn ngah leh thei dawn ta lo va a pawi ka ti khawp mai ya umm chief minister Mizoram chief minister meuh in min han tlawh a hetiang V_V_I_P lian hian kan hriat theih chinah min la tlawh ngai lo a ni an ti a ni tin ah Thangram. Indigenous People Movement President Pu Kevana Chowreiin hnuk ulh lin mittui tlain thu a sawi a rilru a hneh khawp mai. Kan sawi tawh ang khan an chenna hmun hi Reserve Forest a lo ni si a, chungte chhuan lam hrang hrang a hmang chuan eh a tawngmaw lo a ni lo turah a ngai ila an hmasawnna tur leh an changkan zelna tur lam aiin chutiang a hma an sawn zel do dal leh duh lo ang zawnga thil tih te an lo tawk nasa a chuvang chuan Mizoram a beh te hi an lo chak ngawih ngawih a lo ni a kan sawi tawh ang khan helaia eh zohnahthlak chauh pawh hi an ni lova hnam dang awm te pawh hian an lo duh va eng dang vang a ni lova sawi tawh ang khan an mahni rampi leh pu te atanga ah pu vana sawi dan takin kan pi leh kan pu te atanga kan lo sah zau kan lo humhim ve hram hram a ni a kan chhuahsan dawn lo kan re thei a kan hrehawm a kan tuar nasa anih pawn kan chhuahsan dawn lo umm hei ramri outpost kan thleng leh tawh e kan chhuahsan dawn lo a ram chawpa Mizoram a kan luhpui theih chauhin kan lo kal dawn a ti a ni chutih lai erawh chuan Mizo mipui ten helaia infa te kan awm ve ni tih hi min rawn hre reng reuh aw a tia ah ka kulh teuhin thu tawi ropui deuh mai a sawi a ka lo record si lo a kan han a tlangpui kan han report nawn leh a nih chu tichuan zanin lamah hian entertainment night an la nei leh anga chutah chuan Pu C Lalsawivunga Art and Culture Minister leh Pu Lalmuanpuia Punte Advisor to C_M an tel ve dawn a zaithiam hrang hrang Mizoram lam zaithiam eng emaw zat tunah hian an awm sa a thenkhat an thleng thla ve bawk ang a hlim takin program an hmang dawn a ni tin mipui ten an lo lawm hle mai a ah chief minister chet velna zawng zawng kha eng eng emaw hna lam official hna ka nei avangin ka la vek hman bik lo a ka la vek thei bik lo a eh an nu ho te an pa ho ten kan chief minister hun awl tawi te kha a bawhin an bawh luih luih a ni deuh ber mai a chutiang khawp chuan an lo ngai hlu a han cham rei deuh a mipui nawlpui te nen pawh a han in kawm a han in chian a chak awm hle mai. Marawh chu kan huanin a daih tak loh avangin Thinghlun kan kir a, tihian Aizawl aw Zawl nuamah chhun thingpui kan in phei anga Aizawl kan pan leh vang vang dawn a ni. Hei hi a tui dai chu ni mai thei ia pu saw ka zawt lawk ang tui dai multi purpose a nih rinna ka nei khawmaw ka lo kal lawk aw lawk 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 lawk. Hei hi sir tui dai multi purpose chu mi tur chu e dar lak zawk maw? Kha mite kha lo en phawt turin ka tia maw? Aw. Chuan kan khuap dawn ta a ni. Aw. Hei hi motor kawng a ni nghal dawn ta. Aw. Chuan hetah ui hnar lama ram nei ho zawng zawng kha maw ti hian kan siam phei dawn ta a ni. Kha mite kalna tur kha a ni. Tunah chuan tui a len hian Khung lai lei let zawng zawng khaw a chim tha a, a darh ta vek a, an in te pawh khaw then khaw chim ta maw? An dai kai thei si lo a, hetah hian kalkawng awm bawk si lo va, khi lama lei let nei ho zawng zawng sangha dil leh huan nei ho khan tang ta thin a ni. Heta tanga khuah hianin thui tak a li thei a ni. Darlak khi lam khi Mamit khawpui khi tah khian a lang a, chuan hemi lui hi hei A ruam a lo thuk khawp mai a, a lui a zal viau na a, a ruam a thuk sia. Hemi lian hian hei hi a lo chim nasa thin a khawchhung hi. An lo inkal pawh thei bawk si lo a khawchhung leh khawchhung kha. Chu harsatna chu Chief Minister hian sut kian sak a tum ta a. He lui hi khua pila thui deuh a liang a, he lam ram zawng zawng tan tui lak a nih piah lamah helai khawchhung tan hian Tuilian flood control a ni bawk dawn a ni. A tia hna an tan har tawh dawn lo a ni maithei kha. Zawng tan nei tha thil tuk. Sira pipe kha maw? Aw sir. Khang ho kha an la phum loh a ni kha. Kha phum na tur an laih chin kha chu thuk tha khawp mai. Phum se chuan in i hmu thei miah lo. IGGL hnathawktu te chu hei an khawl nen an lo inchhawp ve rap mai a khawnge khatang a pu awm tan tlan kual ve siam a lut zawk dawn a kan. I tawng thei tawh em? Tawng thei maw? Ani hi kan block president kum hlun pasal tha hming thang a ni bawk a. Aw ti hian a awm ta pawi khawp mai. Ei va mal ve a khawnge midang an awm. Enga nan thawk a. A beng lam a that lo tin a mi. A tha e. Okay. Tunge hming ka pu? Thangliana. Pu Thangliana maw? Hei i damdawi man a aw. Cheng sing khat reng che. An kal leh mai ang. Lo tha zel dawn nia aw. Thlak e aw. Pu Thangliana ania party lama a thawhpui thin ania mahse kha a biak leh tawng te pawh a lo harsat tawh a nih kha. Ale bye bye. a rawn vei lawm lawm a amah kha a biak hleih theih tawh lo a nih kha a check tlawk tlawk mai maw khawngaihthlak lutuk a lung a leng ve hmel khawp mai IGGL hnathawh kan en dawn emaw kan ti mahse Chief Minister khan a thian hlui a thian hlui Pu Thangliana helaia party hruaitu ni reng thin a tia pasal tha a ni bawk a ti a ni chu chu an tlawh a damdawi lei nan cheng sing khat a pe a nih kha hei IGGL ho ehh pipe phumna tur khur laih chu kawngkam thlang lamah zai zai hian a kal a an lai thuk tha khawp mai gas nakinah a lik leh thil dang vel lei min te kan hlau deuh thin a ahh telephone hrui hi eng anga thuk ang nge an phum ka hre lo a tuna an laih hi chu koki koki ah kan pil deuh tho dawn a nih hi mihring pil chutiang vel a thuk chuan an lai a ni nimin khan tlai lamah thim dawnah kan kal avang khan kan han ti lang tam lo va hei mamit hnuai kha nia kan kal mek na hi khawl lian pui pui an lo chhawp a an lo in buatsaih nasa khawp mai hei dap chhuah kan thleng chho a kan naute an bazar tak tak a chief minister hian eng nge tih e hei an inkawm maw. E helai ami e e e e aw chutiang bawk chu kan tlawh leh ta maw khutah kan lo tlawh tawh bawk a a ni tak chu aw. Heng lai thar chu ni ngei ang a. Tu hei tu hei tu ta nge. Hei ngai. Tu ta ber nge. Biak thiam fe loh chuan lei ngaihna pawh a awm lo ni maw? Biak thiam fe ngai ni maw? Thil zawrh hi i zuar duh dah lutuk. Biak thiam fe loh chuan lei mai mai thei pawh a ni lo maw? Aw. Hmel pawh lo tha ve reng reng a lang. A hmel tha i ti maw? Aw, a hmel tha. Oi, ale, ale. Mizoram lal ber. Umm, Mizoram lal ber. Dap chhuah bazar ah hei vaimim te a lei a maite te a lei a hei. Hei hmel a tha ti deuh reng. Tlai lam dar nga a lo ni a kan han sawi ngai lem lo va tun hma pawhin dar nga a rik hian Indian national flag hi kan down thin a ni ni tlak hun bi nena down tur niin ka hriat nakinah chiang zawkin ka la rawn sawi ang a chutiangah chuan. Flag down a lo hun a, kan lo down sawk a ni kha tunah pawh khan lengte peng atangin main road airport main road kan rawn zawm leh chiah a tluang takin Aizawl kan pan mek e. Vawiin chhe vel video tikhan kan duh tawk dawn hnai anga Aizawl luh hma Bangla thlen hma eng emaw thil pawimawh a awm chuan ka rawn ti lang leh anga tun tum chu ka sawi tawh ang khan ka beisei ang tak. Video ka rawn nei thei ta lo a min lo hrethiam dawn nia program kha ka rin loh zawnga a kal vang a ni ta ber mai Faith Bridge atang hian a mang tha vek bul e.